tun tum kan video ah chuan kum sang hnih som hnih paruk FIFA World Cup khel ramten engzat nge an hlo ti kan en chho dawna hei an lo hlo hnem khop maya pakhat na atanga aram khel zong zong ten an lo hlo veka India pawisa phei chuan a turu khop maya khang video kha tuna kan thlir ho dawn ani champion team hian US dollar million sumnga an hlo a India pawisa chuan hei screen ah kan tilang mai dawn ani pahnih na hian US dollar million somthum pathum an hlo a India pawisa chuan pathum na hian US dollar 29 millions an hlo le a India pawisa chuan pali na hian US dollar 27 millions an hlo le a India pawisa chuan panga na tanga pariat na thleng hian US dollar 19 millions an hlo le a India pawisa chuan pakua na tanga som paruk na hian US dollar 15 millions an hlo le a India pawisa chuan som pasarih na tanga somthum pahnih na chin hian US dollar 11 millions an hlo a India pawisa chuan World Cup khel hrim hrim ram hian US dollar 9 millions an hlo a India pawisa chuan World Cup khel tur hian qualifying match te an khel thina heng qualifying match te pawh hi ram na zong khel thei ani lo a khel thei bik an awm le a khang te pawh khan hlo an la nei ve le zela khang qualifying match team khel zong zong ram te khan US dollar 1.5 millions an hlo le veka India pawisa an hlo zat chu